Colgate hi William Colgate-a'n March ni 25 kum 1857 a a hmuhchhuah a ni. Hriat theih chinah khawvela sahbawn hmasa ber chu BC 2800 khan an lo siam tawh a ni. King Charles hi November ni 14 kum 1380 khan kum 12 mi niin France lal atana thlan a ni. Albert Einstein hi kum 1979 March ni 14 khan Germany a lo piang a, April ni 18 kum 1995 khan a thi a ni. Peregrine Falcon te hi khawvela sava thlawk chak ber niin darkar khatah mel 240 chakin an thlawk thei a ni. He pa hi Sun Yat-sen niin kum 1920 December ni 29 khan China President hmasa ber ni tura thlantlin a ni. Father of Common School tia a hming an vuahsak Horace Mann hi kum 1796 khan a lo piang a, kum 1894 khan a thi a ni.